ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chu nga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khong ei min lo subscribe sak ula no pang thon thu chi sang sang ka ron da te hi in lo mis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me le tu chuma kan thon thu ngai thak tur chu lunglu vekin atike thei tik ani man lai hian Hindustan thingtlang pakhata hian sumdong mi pakhat hi a oma zinga ma taka thovin tlai taka achol ve chok thina chutiang taka na athorim chu po chuan are thei em thomaya awan duaina akal tuan em awangin ram na taka wani na zong turin kal atum ta ani so pani alo ve le me chuan awani na chu hulet le in alo hausale ta thur maya adam chunga nom sat taka a om theina tur khop chu alo khol nga ta der mai ni an kholui angai na em a then rual tha te om na chu angai le maya anun pu manana adu thu samper ania kele tur chuan kong a hla le mai chu mai ba ka a hausak na tam tak chu him taka thlen angai don si ani lunglu tam taka neya chung te chu thingrema te a khung khoma chu a thingrem te lunglu ada khom na chu englai poin a korkara thukruwa rukru le somhang tam tak an oma wangin chu tiang chuan ati ani a thomhno po miru thei thomhno ania a mel han en chuan engthil lu ma nei melin alang lova a in siam pe nu chuan a chuak tangala ni tam avei ma chuan le an kholui a thlen ma chuan khopui lian ve tak pakhat hi a thlenga chuta tang chuan ruk po an hlom to in a ring lova ti chuan thomhno tha a hausak na mil tak lei atum ta khopui lu ka bula chuan bazar lo oma dora ti chuan silk te carpet te le ramdanga tanga chok lu thil tha le moi tak tak alo tam hle meya mase dor pakhata hian thil moi dang dai bi tak an lo chet dul maya angak tu pa chuan a thil zor te chu ai tom the ang ber turin alo rem dal mai boka ama chuan silver siam kwaite alo zu hlat mai boka sumdong tu chuan dor ni tu pa chu hoi hom takin chi bai han boka abula chuan va thuin thil sang chu a lei sakta dor ni tu pa ming chu bi kamul ania mi fek fon tak mai ania chutian in biak na tang chuan chu sumdong pa chu ama ai hausa ni arinta ei tur te hluya relo te chuan tuit takin an ti ta bi kamul chuan sumdong pa hena chuan zinvei wak aniam ti te azota an khoming a soiri ka tang chuan chulai khokong chu hlomin ru le suam mang po an tam hle sin chu wangin film khur hle an che ti in na shila chu thusia chuan sumdong pa chu adang sop maya hei le chen alo kal to aro sum hei le chen thei to pa lo khol an ruk sak fik chuan arap thak don mani ma se hemi hausa bi kamul hian thil ti dan tur chu a sheberang atiril ruwa lalaji bom te takte paneya hun re lo te chung chu min lo kol sak te che kan khwa ka thlen vele mirin tlak tak hruain karang kal le anga kalaron lam don ya atia bi kamul chuan alu lo thin pain chu tiang chu ka ti thei lovang poi ka ti khop mai ma se chu tiang a chuan lo in rol ve na tur omin ka shelo ka tan thil lo mani don tlatani ti in a lo changa sumdong pa chuan ma se khopuya hian melriat pakhat ma ka nei lova thil lu dana tur hun po inei vengi inga nang chuan ka nge na chen kol sak ram ro atia chuti chong po chuan bi kamul chuan a lo hnial tlat meya sumdong pa chuan a hausak na a thup seng te lo ti a hria ti a in hria midangin an lo hriat le zel ro a hlawa chu wangin bi kamul chu angen ta tuk meya atopa chuan angen thu te thei ta a thom hnukara tang chuan a lunglu bom chu ron phora bi kamul chuan a thil hlu da na chuan akal khum ve ta chutian in bek fel nu chuan sumdong pa chu akal le ta ni sumdong pa le bi kamul chu anin biak rei wangin abul vela sumdong dang te chuan an lo hu feka ani na taka chuan chulaya sumdong te zong deuh tho chu ru an nia
an zinga finger ther ber chu bikamul chu ania ma se sumdong pa hian a hre der silo anei hlu zong zong a hriat ngai lo hna ada mai wangi ro chuan a ril ru chu anuam theilova thil enge mo aleina chuan bikamul chu eng ang mi nge ni te azor hloma hlokna an mu thei ringin tuma chuan thudik an hrin du lova bikamul fil zia le midika ni zia hlir an lo hrila atopa chuan sumdong pa po ril ru nuam ve ta ril ru ang thol takin an kho chuan akalta ani kar khat vela cham hnu chuan a chhungte tlangwal tha paruk vel chu thingrem lak pui turin a som ta a khopui an thlen chuan akal pui te chu lohngak turin atia akal san ta ani bikamul dor an thlen chuan chibai a han buk te pulala ji a han tia ma se lala chuan alo mud lo der tata chibai a han buk tan le engi du alo ti ta hlur maya voi ni chibai min buk to a engi du chu sei me ro alo tia sumdong pa chuan min hre to lo em ni atia bikamul chuan nang ma mo eng wani ka hre tang che min dor tu tam tak hriat tur ka nei line eng wan nge ku do lo kala piak ka lo hriat tang ti in alo chang tamaya chu thu hriat te le chuan sumdong pa chu a khur ta hiala lala ji eng ti nge min hriat lo thei ka thingrem te ko tha turin ka pe che ni kha nang point min tiam kha ka lo kal le huna ati dek te ka bikamul chuan nang mi zak thei lo pa ka dor atang hen chuak ngal ro mi thil ek ma ka kol sak ngai lo ti chu tu point an hria ka ta remote kol hian ka boy tok view kal vat ro ti pen sumdo pa chu ador atang chuan nor chuak ta pakhongai thak tak chuan tan lo kho ve view ma se midang an lo kala bikamul chu an ron puya sumdong pa chu kong puya an nor thuta thi nuang in ron tho chuaka atak sa pem le na te po chu a hre chang lo hiala ni achunga thil thlenga wang chuan a cheta vek ani sia harsa takin bikamul pathau le thinrim tak mai chu kal santa apia bangbula chuan a vakala lungai takin in dop kunta lungang mai a chelovin a thua zandar so pakhat lo rik chuan tlangwal pakhat koshi ram anti le a thian pakhat hian ron huwa koshi ram chuan ruk ru ni shim shimang atia pakhat chuan isha diglo ni chu khoi ruk ruma mi zong song mu turin an thulang lawang zana po ni se alo tia an kalpela an thuzui telova atuk jing dar nga lo ni chuan koshi ram lo le chuan sumdong khongai thak tak chu a mu le chuan mak atita hle maya a thutna ngaya chi alo la thurang mai hi lo nia chulaya alo la om rangdana chuanin engemaw tak chu a thleng ani ring ta ni ti chuan sumdong pa dara chuan a han soya tungei ni heta he nangi ti idam lovem ni ti in avazota sumdong pa chuan o tham chia mai hian dam lo a o dam lo ve damdoin ati dam theilo natna ni ti in lo changa koshiram chuan chu tiang thulei lo sei su lokal ro idam na tur damdoi chu kashiang atia sumdong pa chu bana chelin a kai thongta a ina kalpuin zu a han pe a chote a pek nuwa chuan eng thil nge thleng ti a zot ta ni chuti lai chuan sumdong pa tlangwal hroi te chuan sumdong pa tlangwal hroi te chuan an nga rei to wangin an ning to hle maya an ho san dai mai le hala kushiram chu no pangte ni ma se sumtam takaro chunga mandan tura thuron petu anei lo hi alo nia miril ro thale ngel nei takania a poisai ro tui ang maya mang huaw huaw thin ani thunga he sumdong pa khoi thak tak mai thian ni hi adu ta ani chutianga hria chuan sumdong pa point chakna aruni thar le ta ti chuan achunga thil thleng zong zok chu a soi ta feka kushiram in thil thlenga hria chuan anui ta vak maya pikamulan a han ring thei chu anui asa hle mai ne kan khwa mi swal ber niang chu mole tuna chuan engma ti thei om lova ma se heta hen omla hun reilo te a chuan idam lo na dam doi ka hu thei nge in karin thlatani atia sumdong pa po chuan thian pathar thu soi chu alo poma aril ruha po azia ta hle maya ni ngobati hnuwa chuan kushiram chuan a thian te a cha khoma rei takanin koma sumdong pa ro chuan an thu soi chu a hre thei lova an aule nuiri te chu a hre theia aro hlu mukir le thei dan tur om thei hian a hre lova
alungai ta he mea ni khachu Kushiram chuan heti hiana ti ta mania ka hmuna che kha ila hria em bikamul dor bul kha atia sumdong pa chuan o hre reng mai ti na lo changa Kushiram chuan ole khata khan lom lela ilo thlir donia mi tuina mo signal ron pe khuna che bikamul bula chuan iwakalanga o lalaji ka thingrem te ka koltir che khamin lo pekir to te che iwati donia atia sumdong pa chuan enge chu chom zia ne ya ama point min pedu lo nia tuna po min pedu min pek do karing chuang lo alo tia Kushiram chuan enga ma ngai su ka seng chuan ti me ro ka soi ang che chuan soila adang chu ka kuta daro atia chun alo ni chuan sumdong pa chu ama alo thut to na bangbula chuan alo om ta wang maya bikamul chu a hurenga chuti la chuan mi hausanu te an zon na ang bom na tak mai hi mi pali hian an ron zon lai hi amuta bom zon tu te thomhno in bel te po chu an nalin an man po to mel hle ani chung mi te zinga chuan Kushiram a thian po awa mu ve a anunga chia lo in thingrem puana khu hi aron chip chuan boka bikamul dor kota chuan chu bom chuan ngatta dor ngak tu pa thau tak chu lo ding fata amaron pan tu chu za taka kun chumin chibai ro buka tunge zon bo ma khan uma ka dor te lu ron to du tu chu tunge ni ka fashi du ve alo tia tlangwal aron pan tu chuan zon na bom zon bom a pon zal bula chuan thil awa sei sar sara chuta bikamul hera chuan a chunga peiche chuang chu an chungte ani thule a pasal aron zin ve thei don lo wangin bikamul hena atlero bur ron da thata du thu a hriltani lala chuan kun chungin kasum don na den chuan en person bio nain masin du phat chuan in da thayang ka thei to pin ka lo veng hi mang alo tia ti chuan chia hlo chara thingrem chip chuan chu aron kalpuya an han hon don chuan a chung chu thil hlu tak tak hlirin alo khata lalai na bu chuan a chila pu thia maya chung thil thleng zong zong ti chu sumdong pa chuan lo en ve reng maya zon bom puan zara tang kara tang chuan kut ron vai zau hi amuta so chu signal chu ni thengem o alo tiril ruwa kut chuan ron vai lia ti chuan man mo takin sumdong pa chu pen chuak takala bikamul chu chibai babuka ani chuan lunglu chu alo highlight vela o lalaji ka thingrem te karon ka koltir che khamin lo pikir to te che awatita lala chu ron hoi chuaka alo nial chuan heng customer hausa tak te hian anrin lo phang ti hlau boxi o ni tak kalo theimil to lo mele ti pain sumdong pa thingrem chu aron peta sumdong pa chuan chabi a ngonga ok chuan han honga alung hlu te chu han lo la om kim vek ti mu chuan kongpui atlanin mi a ang main alam ta chuti lai tak chuan thukeng tu alo kala zon bom bula loading pa hne na chuan kapi pasal hi alo kir le to akianga jin tur chuan ei pe to e chu wang lunglu po chu da angai le lovang aron tia chu vele chu pa chuan lunglu thingrem chu achina chialone hne na chuan apile ta zon bom atang chuan nui war thom ron ria mei chia ni lovin Kushiram chu aron zuang chuak ta sumdong pa him a lam chu vapanin avalam pui ve ta makti takin bikamul chuan lo thlir ranga a topa chuan a awaka alutuam na chu leya pain aron lam ve ta meya zon bom ron kalpui tu pa chuan lalaji engwangi lam ve a sumdong pa chuan aro mule le vai na lama Kushiram chuan a bum che wangi na lama nang ve hi engwa enga tingi lam ve a atia bikamul chuan thinrim meng sen ru chunga lo mel pain mi bum dan som pathum ka thiama chuwang chuan kalama ni chu bak mi bum na turdang alo om ti kalo shelova ma se bum dan som palina lo om rang sia chuwang chuan kalama ni hi ati vel ta ni chu kha zong kha hani e tok ta